tui chen hi thilhing tak mai pakhat ani a nipui lai vele picnic ni Khawvela tepo swimming pool bor vela hanta kwal vel hi mitam tak nuam ti zong ani a inti limna mun nima sela Khawvel mun sang swimming pool an siam te ro hi chu mina zong tana han chen vengot na chi ni lem lo tepo alo ve nual maya tun tuma hian Khawvela swimming pool an siam Hlauhawm ber te kanin hodon ani Y40 The Deep Joy Y40 The Deep Joy anti Italia mi hi Khawvela swimming pool thuk ber ani a athuk zong hi fit za som thum vel ni in tui cubic feet noi khat singa sang ni zet mei heta hian a oma an siam dan hi swimming pool pian mang pangai ang nei tirin athuk lai hi cylindrical shape in azuk bir thleta a hemun hi tui chen na pangai ai ma in scuba diver kan ti tele free diver kan ti ang chi tui noi lu thin ho ta na siam ani deu bi ka achunga hian puk le mun sang tlo kwal tur le leu kol na tur velte siam ani a viewing tunnel anti chu siam ni bokin ta tang chuan mi ten achung chu an fang kol thei thin boka hetiam khopa thuk ani awang hian Y40 po hi mun Hlauhawm tak ani pha tlemin lo che fu lo deuta sela emo an man ruate du thu lo sam lo sela anu nei na tur ngal thei don ti na ani a tui chunga lu tur hrim po hi intiam kamna le kha ming an zia nan tir vek thin ani San Alfonso del Mar he San Alfonso del Mar hi Khawvela swimming pool zau ber ani ve thunga ekar som ni zeta zau ni in square kilometer khat vel zet ani a athuk lai ber hi fit za som panga athuk ni in khoi lai vela emo hian lo che sual palta ila in zon ve fela tham tur ani ome tui hi gilon million ruk zet mei a khol khom boka asir kil atanga akil le lam hi Olympic swimming pool som ni bel khom ang vela thui ani a abul tui pui atang hian heng tui te hi lak ni in engtik lai pu a luan lu tir le luan chu tir reng ani a he mun en kol nan ringot hian kum khata dollar million thum zet mei sen ral thin ani a an hon tir lama ami tlahlum anom le thina wangin tuna chuan he pula chen hi phal ani to lawa he hi a chan ber chu tlema lo tal boi de umta sela lifeguard te tan wa chan man ngai na kha om don lo shim wang ani a long khalnan le inti siak na tur vela long kar zirnan he mun hi an mang ta jok ani abul vela hian hotel tam tak siam ni in akam sir tlema thu lo lai dewa chuan lu phal chin te po an siam ve a khojin himna thatak ani Swimming pool China khualum shrim hi chuan tuya hanin chi adai vel hi mitin du thu sam ani thina chung vel wang po chu ani anga he chungin mun China ami hi alum zong hi Celsius degree som li zette ani thaya chumi awang chuan swimming pool a po hian cheng an thanem thei hle a he swimming pool a hian mi cheng an thanem thei hle a ani na taka chuan tuya lu bela han chen bel du po in mun na omlo ani deuh ber zoka helai hun fang tu te le lo mu tu te hian lo thon an neya chung zinga pakhat chu tuya cheng an tam ema wang hian tui hi abol lo ve hle thina a thli te po hi mu tlak ani lo chang awm fo maya tuya cheng an tam awang hian natna in kai chhon mei te alo ol sama baka selna tan po a thalu tuk don lo ti chu arin thaya pahnina chuan tuya hian lo tlapal omta sela han hriat chua han zon ngaina a om don lo shim boka chuba ka rig room thilte lo thleng ta thut ta sila helai pula cheng mekatan hi chuan han tan chua han ti wanga ina kha om don lo shim boka chu wangin he chong in muna swimming pool hi pool him ber chu ani lo chiang ani blood red pool swimming pool te hi design sang le atui te po hi rong chi sang a siam te ani ve fowa he library resort thalen ami po hi ti dang lam nan an ti nge moni thisen sen ang che in atui hi ti lan ani a heti atui rong adan wang po hi ani anga helai huna tuya cheng te hi an boina an tok fo maya an hleu hlei thei der thin lo maya ko samui cheweng lui kama he resort a tui hi asena chan ber chu pula hian tile sen vek man ani a chumi chuan ron chhun le tin tui hi alang sen ta phut thina
hemi awang hian an hnuaia a chhuat te pawh chu zuk hmuh theih ani thin lawa helai hmunah hian i local ve hlau ani chuan swimming pool velah hian zuan thlak ngal ngot chi ani lo mai theia a chan chu thil chu i thil tin hun ber ani palang ti a Hlauhawm ani Skellefteå kumtin February thla apiang hian Scandinavian Winter Swimming Competition hi Skellefteån Sweden hmun an nei thin ani a he fit somni panga thui pool hi he competition atan liu a vur lom an hai dar manga siam ani a omna mun hi Arctic cycle atanga mel za vel chau ani awangin a mun hi a vot tha hle a hetia vur tuya an zon thlak hian an taksa chu vot chuan met ngalin chumi dole na chuan taksa chu aron salet ta thina om lama lo thok tanin thok a har ta tal maya hetiang tui 0 degree Celsius noi lama hi mi som panga chau yom po in ni ko shelawini om nga langa chumi nu dar kar khat chunga enkol na mu mal idong lo ani chuan inuna ta la poi thei ani hein ti siak na hoi hotu te po hian medical team chu in ring ranga tirin he pool bul loka hian tui an hleu zo vela an va in chi alum na tur tui lum le tui sa an lo da boka hetiang pula cheng tur hi chuan ti thang ve tak ni angai ba ka taksa risel tak mai nei angaya chu ti chung po chuan anuna chu lo thon oma anada tho ani the pool of death Hawaii huna hian tui chena tur vel mu tur atama chu zinga chuan Hlauhawm fal de mai pakhat a oma chu he pool of death anti hi ani a kuai thiar kara a hual vel tu te lung ho hi tlang kang lung hmanga siam ani a atui hi a fimin among te po hi chiang takin alang thei thina sigle sa dan vel te po hi tui chen na atana du thu sam ani buka mi te po in an pan na sa thei hle ani hetia moi takle nom mel taka alan lai hian tui len chang ero chuan asir kam atang hian tui puya tui te chu aron phone lut ta thina a then te phei chu chung tui phone te chuan ron la in an taksa an bekle an lu vel te po chu banga te chuan an so ta thina nunna chan te po he hmuna hian alo photo ani chuti chung chuan a hmun hian azir ema kholzin le mi pui tlo tu chu intiklai po in anei de reng ani Nemo 33 Y40 pool Italia siam ani ma khan he Nemo 33 hi Khawvela swimming pool thuk ber ni na hautu ani a pizza som pathuma thuk ni in tui gelon nuai rukvel he hmuna hian a oma helai hmuna tuilum zong hi Celsius degree som thum vel ani a heta po hian pool chunga puk chi sang le room fan kwal tur te siam ani boka atui hi a fim le a nima sela achung lang atang chona mong chu zuk mu ngaina awm chuang lawa helai hmuna hian no pangkum som pani hnuai lam lu tir phal anni lawa diver reng po hi instructor rual chi a chunga hian lu phal ani a hetian film khur awang po hian aniang to sual tong engma hriat tur ala omlem lawa masela athuk ema wang hian tlema thil fel lo de lo thleng palta sela chiana za khuwa thlen theina tur mun chu ani shim ani Infinity pool Singapore rama hotel ata hian Khawvela swimming pool moi ber siam ani loma chung zinga langsar fal not mai chu he Infinity pool Marina Bay Sand hotel chunga mi hi ani a he swimming pool hi Khawvela swimming pool omna mun sang ber ani a leyatranga fit sang khat za som le panga sanga sak ani a he swimming pool a cheng da hian pool sir bang vela tang chona bul vel chu an thlir kual thei thina sang hlaumi tan chuan kalve ngot na chi ani lo mai theya ba ka tle ma chi ai ma de le hlau tho ma tan chuan he mun hi lat deuh lek po a tha ome a chan chu he tianga sang ani to hi chuan thi theina chance po hi a sang ve zela in la hleu thiam dewa hleu tlang de te po kha thil om thei tak tur ani a helai hmuna hian thlipui na tak te po atle fo thina chutiang huna chuan tui kan lo la cheng ani a pui tu tur kan mu vat lo te ani phei chuan din mun duam lo taka kan ding ani nge yang Hlauhawm water park China wave pool antiang chi swimming pool vela tui phone an siam chap ang chi hi mun tam taka mu tur oma ta chuan tuya cheng te chu tui phone a anom angin hun man tir thin ani a masela hetiang tui phone siam nana an man ro ta hi film khur pui angai em a achang chuan an tum lok ni mi alowa
Aina sa a tui aron phone chang te a om thina July sang ni le som pakua khan North East China a Hlauhawm water pool muna hetiang ang boina hi alo chuak to a swimming pool a mi thanem tak anom lai hian chu tiang tui phone chu ron phone tir ani a hemitum hian an tum aya nasada in tui chu aron phone ta a tuya cheng te chu vaw kama te the chuakin a tui phone dang aron kal le bok awangin thi neng nuang chung chuan an sahim nan te an tan chiat angai pha an vain mi somli pali chu na takin hliam an tora vanai thlang takin hemitum hian thi ero anom lo hlau ani then khat chuna thok tu te lam hian zu an rui wanga hetianga ron ti sual hi ni in an soya a enkol tu lam ve thung chuan karen na om lo thut awanga chu tiang chu thleng ni in an soi ve thung Devil's Pool hei chu swimming pool panga yang hi ani ve chi alawa ma sela Khawvela pool Hlauhawm bera an soi ani thunga en mei puwa han chen ngam na chi ni ya langlawa po hian mi te hi an lo cheng ngam khop zel maya Devil's Pool an ti hi Victoria Falls Zambia muna om ni in tui kho tlama chia om ani a helai leng kira hian tuina alen thak lo nan lo khuap tu lung chu tema zong chu a om ve a khwal zin himna thatak ni in then ka chon selfie na mun tura ta na do tu samte an lo ti ve zel boka masela che sual pal zau chuan fit zathum somnga panga asang tui kho thla chuan tlak thak wang ani maya helai muna tui luang te hi chak thokatin entik lai po a mishing len thla thei khop hi chuan a luang de oreng ani ole kha tuntuma kanin ho theite ani a endu de chung alom thu soye